SP Hrangchal YouTube channel ah ka lo lawm vek a che u. Ka van mutui leh tuk ve aw. Pa chu la mutui hle mai a. Oi oi oi, an la hnar ta deuh deuh a, thawh te chu khawi lamah eng nge ka siam ang aw, chawhmeh then kan nei em aw, thingtupui kha kang leh thlur mai ila chang a, a tui ber mai alawm. Duh tak, duh tak, duh tak, nu hi, nu hi, umm nu hi chu lo tho leh diam tawh a ni maw? Nu ber buai leh awm em mai, inpui teh ang, tho ve hram mai teh ang, aaa model vel a chhuak ve mawle. Thingthipui ka kang zo tawh a, artui chhungmu pa ber duh zawng ka siam leh tawh bawk a, tawk viau lo mi tui a van ti dawn leh tak. Good morning nu i va tho hma leh thin ve aw, mute i kham lo ange. Hei i duh zawng tak ka siam leh ania aw pa a. Ka lawm e nu i tui leh dawn lutuk. Aw hi siam ila tui hi i ti thei vek zel mai a, a nuam thin rawngbawl te hi. Siam tui thei em alawm, ka ti tak tak ania aw, ka fak der miah lo che ania. Kan chachhum pawh hei a phit leh der tawh mai lawm, chaw chu ei thei ni mai aw pa a. Awle, ka ril tram tawh teh mai ania aw, tui leh dawn bawk si. Christmas a hnai leh tawh hle mai a, Mission veng lah chu an chei nalhin an chei mawi an ti em em mai leh nghal a, kal ve a chak awm khawp mai a. I single leh dawn a nih chu, Christmas dang ang bawkin. Ti mai zel em awle, heti chen hi kan inhre tawh a, ngaihzawng nei ngai hek lo. Nupui neih te chu khawi lamah ngaihzawng tur hmu zo lo pawh a ni lo va, ngaihsak mawlh hek lo. Lak thin teh reng nen a ni te phei chu sorkar hna thawk leh nghal a nia. Mahse ngaihsak hlawt hek lo. Heti ringawt hi chuan i tar mai dawn. Duhawm tur deuh hlek. Han duh ve deuh hlek ang chi te hi i nei ngai miah lo tihna a mi? Nei ve bawk e, ka nei alawm, mahse ka sawi lovang. Tunge min hrilh teh maw? A ke pawh ka hre chak a nia, han sawi teh tunge? Loh, sawi chi hrih loh. Tuai te hi lo ni lo maw? Tunlai te hian tuai te hian tam ropui mai sia, anih chuan e ka hnek leng tawp. Bang che kawm tawh ngai miah lo ang che. A teh ngawt chuan a teuh lo mai. Vawikhat pian ve mana mahni anpui ngaihzawn te chu a teuh lo lutuk mai. Tha e, chutia han sawi takah chuan tunlai hianin chhe zel zuar ka ti dawn nge? Ni zer zuar ka ti zawk dawn, mipa te min ti zak zawk tuah hian tam ta lutuk a, a zia lo tak tak a ni. Kan Pathian thu nen pawh hianin a inmil lo hrim hrim. Chu chiah dik lutuk dik lutuk. Kei pawh ka lo vei thin khawp mai. Mizoramah hian mipa kan tlem nak laiin ka tuai e, a then laiin an lo la ti leh zel hi zawng man an thlak teh e. Hrim hrimin sam Ngati nge duhzawng i nei tih te chu min hrilh ve reng reng lo va, i thiante hian hriat kan phu ve lo em mi? Chi lo nuthlawi a nia. Lerh viau a niang maw? Teuh lo mai aw. Lerh lo nasa mai. Duh vanga thlawi pawh a ni lo. An pan a boral san a, hmeithai a nih deuh ber chu. A nih chu a, a va zia lo ve aw. A va khawngaihthlak awm ve. Chuan chutiang te nih te phei chuanin Kei i thianpa hian ka sawisel hauh lovang. Eng mi pawh ni se ka duhpui em em ang che. Hmeithai te hi an khawngaihthlak awm tak zet a ni. Pa tel lovin fate an enkawl leh nghal a. Eizawnna a harsat zia chu kan hre tlang theuh awm e. Mipa tan pawh hian a harsa a nia. Hmeichhe awm nem zawk tan phei chuan a harsat zia hi harsat tur dan zia chu ka tihna. Pa engzah nge a neih hrim hrim a? Pakhat chauh a nei. Rim ang um hiang in ho e a, tun ang laiah nula hmanlai angin an inrim vak vak tawh ngaih loh kha. In hun lai ang turah te hian in ngai rawk a, tun ang laiah chuan WhatsApp ah WhatsApp kal tlang hian an inrim tawh mai alawm. Kan hriat lovin WhatsApp kal tlangin i lo rim elaw? Teuh lo mai, ka be ngam teuh lo mai a tiang zawngin. A nih chuan inneih, in va inhlat awm ve, inneih leh inngaihzawn chu a la hle a ni maw? I duh a ni tih pawh an in a hre bawk si lo, keinin i thianten kan hre bawk si lo, a hriat loh miau chuan engtin nge duh thei ang che? A dik chiah remchang a la awm ve mai ang. I tih zel te chuan engtikah nge bialnu i neih ve ang ni? A nu, a pa hi van lo haw har tawh em em. Ni e, committee hi chuanin duh hun hunah a haw thei lova, agenda an ngah deuh aniang. A nu, a pa hi lo haw tawh se a ti e. Umm, a lo haw vat dawn alawm. Lo muhil la, i harh leh hunah chuan i kiangah i pa lo mu zar tawh mai ang. Mahse a pa ngai lawm, a pa lo haw phawt se muhil duh lawm. Tlai tawh hi dar sawm a ri tawh a, naupang tan chuan dar sawm hnu lam chu men vak vak hi a tha lova, dar sawmah chuan muthilh a hun tawh alawm Bawihte. E khai, in lo la muhil na nge? In muthilh daih tawh ka ring asin. A pa lo haw e, a pa lo haw, a pa lo haw, a pa lo mu ve nghal rawh. Awle awle. Emai hian an ngai lutuk che a, muthilh na chang pawh hre lo. A pa lo haw phawt lo chuan a ti char char a, a ngaihna awm thlawt lo. Kei pawn ka fanu duat Emai hi chu ka ngai e lo mahse Bawihte Emma ka lo haw har deuh hi chuanin lo muhil thin la aw men rei luh men rei lutuk hi a tha lo ania. Awle apa. Nih chuan mei mit chhing la muhil tawh rawh le. A mei mit chhing tawh e apa. Ka fanu duat hi a hmel a tha in a fel ania aw. Pahniha kan awm hi chuanin a thla hi a muang thin ania aw emai hi. Pa a, ka lungngai a ni nizan ka mumang kha ka rilruah hian awm reng mai. Lungngai mah ta che emai nu. Pathian ina min pek a ni a, kan chan hauh lo ang emai hi. Se ka mumang kha a chiang em a ni, a nu hian min lo chuh nasa mai a, emai hi lo tap vak vak a, tichuan emai chu a nu lamah a kal ta a ni, khami kan ngaihtuah khan ka tap vak vak a. A vei nilengin ka rilru hi a nuam thei lo. Ka mumang kha a tak a ni mai ang tih hi ka hlau tak zet a ni. Engati nge maw mumang mai mai ah te i rilru i intih hah duh ni nu i tumang deuh khan awm rawh. Ka ngaih hi a tha thlawt lo a ni e. Mumang mai chuan e mumang mah ni se khatiang kher kher ka mang kha zawng a rilru hi a nuam thei thlawt lo a ni pa a. Emai hi awm ta lo se, engtin nge ka awm ang tih ka ngaihtuah phei chuan ka â lo chauh niin ka inhria, ka thisen te hi ka ngawrh rawk nghal hian ka inhre thin. Tiang ngaihtuah reng reng suh a hrisel lo ania, thil thleng lo, thil thleng tur anga ngaihtuah ṭalh te hi taksa tan a tha ngai lo ania. Kuang deuh khan muhil rawh nu i.